Hrângte sulhnu Pasalțha thawnthu Bung riatna chala chu phur lo tak chungin sertlang pui khwa a chuan a kir le ta nge a thlen zan la hian lai kung po ron leng lut ve ngalin chala hne na chuan chala i ron kir le ta mo khonge inu chu i ron hruai le sin ange a ron ti ngal bora chala chuan thiana kanu zongin min lo ngak zo talavani a han ti chuai deuh raya lai kunga chuan poiti hmel tak chung hian chuti ani mo awa han poi le zel em ati wangwanga chala chuan thiana engi soitum na nge ni alo ti thwaya lai kunga chuan ti te zolbuk lama i chuang kai phot te ang ati a ti chuan zolbuk lam pan chuan an chuak dun ta a zolbuk an han thlen chuan tlangwal tam zawk chu nula rim turin an lo chuak deuh vek to a wal upa za shimale pachen khathian meilum ai pa in ti thi khuchang an lo soi nak hloma chala lo lut an mu chuan an lo belwama lai kung anen chuan ba azar lama anin zui phei duna chala chuan thiana soi turi nei chuan min han shil te le thangpui chungchang aniang chumo a han ti a lai kunga po chuan iring dik che ani chu khatia in kholama i chwa hlan khan nei thanga pui ro khan palai alo tir man mo peka khon bol upafa chu ti in an lo in soirem tamai ani ome a thian paril runat hlau tak chung chuan han ti a arin lo devin chala chu aron nui chuak hoka lai kunga chuan makti zet hian I ata emni chu le khatia ron nui tak chiam ni ti pa in a thian pa chu angai na shelo zet hian a han en he ho a chala chuan thiana thil hi alo mak thenge maitro thangpui zongina du ber anei don ti na ni maya eng ti thei kan nei chuang hleine mo ati chara aril ru ero chuan van doi na hian min wangam bik sal em ka hmanga piang ka chan zel chu ani hi mo ati ru sapa lai kunga chuan thiana nimin khan thangpui nen chuan kan in mu a aril rumang an thu le ilo ho har ati Ziaktu min shilasin ka sha swal lo chuan itan hian engki mahwam thui via win karing a han ti a chala chu angoi rawa thangpui chu a mangai em ni po in a in she chuang lo a kho har awang khan a han rim ve mai chau kha ani a ma se ama nge po in palai tirte hial alo in tiam ve to boxi thangpui hi anei don ani si chuan se shrui a sa cha angai don ani chula chu athil du lo ber alo ni bok nen aril ru chu a boy ve nak mai a champa hne na chuan thiana ti ngai na danga to lawani mi in nei tur lo ti boy ngot thula si lo in nei mai te se ati tangot mai ani poltlak thatop lama thangpui le nei thanga chu an in nei tange a chala ero a thian pa lai kunga nen an ram chuak tai thunga thangpui khan mu tum viau thin ma se ama chala zo hian mu adu to miau lova anin mu talo nge ani zanni lai chu keisa ngo pui hnuaya an riak to a an thlen zanin lai kungan sakhi aka phlau maya an hlim dun te sadang ka wak po an tumani chuang lo chala hian ramchin chiat adu shima an wa kwal vel mai ani bere zan kha chu chala chuan mumang mak tak maya neya amumanga chuan anu kha alo mule a anu chuan chala kadam lai khan ipa chanchin engma ka shil ngai lo che a tuna hian ka thu soi tur ringun takin lo ngai thla ang che kho chhak lama khian hriang pui khwa a oma I thei ve le han kaltumla chu khwa chuan Pasalțha chong vunga a oma I han zong chhuwa kanga an ina I han lu huna chuan ding nalin kaltangla khumpui tlanga I han thu wang don nia ti ina lo shila chala han thang har chuan amumang chu makti emin angai to zui neva mumang satlia ngot zong ni in a she thailo anu khan apa chanchin kha a soi voi khatma a she ngai lova chan thatak po omin aringani engwanga apa nen chuan in then nge an ni ti po a she heklo tuna chuan tlangwal pui tling ka ni ve to a kapa hi ka zong chuak ngei tur ani ang kanu ne na an in then chan po hi ka she chuak ngei tur ani ti in a han phun zui sepa engpo ni se hriang pui khwa chu han zon chwa phot chu atum ta ani
Doro ta khwa siang pui chu kho chak lam poi ram ri de pa omani a zathum khwa zet chu anin chal ve ome doro ta pa do tin khu ma lalai te khachuan khonuam tak mai le in lungrual tak mai an ni china ma se do tin khu ma boral nu le afa pa doro tan apa aya han o china zet chuan engkim mai hi adang lam ta emoti mai tur hi ani a doro ta chu apa anga rorel thiam le fing ani lo ba ka a upamin lian kunga thu thua ommai ani awangin khonbol upachen khatteril rup atina fo chin reng ani lian kunga la archel finang anti ang maya fing phakar ma ni chang ma hai thiam zet mai le atana thatura chuan engma ti she lomi ani a fapa panga lai maya neya wangin khosak lama po mi chunga leng an ni shimshima siang pui khwa a na hi chuan han khingam tur an ummol lovani lian kunga fa te hi mi chapo le chong thezet mai mi paw raw le kholaya buaina han siam mai po she lo mi chhia te mu si ching mi takan ni a an khosak dan hian wal upa te mit po ati kham hle to china ma se apa lal khon bol upamin ani mia wa wangin eng an tingam che asilo aruk ero chuan an chang kham ru to tak zetani tin siang pui khwa hian Pasalțha hwai sen tak maya oma a hming chu chong vunga ani nupui nei to in fanu pahni aneya a fanu te hi nula fel to tak ni in a upa zo kap moi phei chu nula mel thatak ani nge a siang pui khonula zinga chuan ama han tir phak tur an kher lawange ti tur khopa nula mel thale nung chang thabok si ani a tlangwal ho po in a chanchin hi an se protuina sa ve hle thinani chong vunga hian fapa a ot em maya ama ero chu anupui hian fadang a shin sakle theilok to si lova fapa nei lova thi mai po alau rum to ani an lalpa do tin khumaro re lai te khachuan kho chunga po milang sar le mi te za kai ani phave china ma se doro ta ro rel na hnuaya zeti ro chuan shiat le ngai sakpo alo tamang lova ama kum upalam alo ni ve to bok nen awang laia sa le ral ma a an ma chuan ber chin le lalpo in a hminga lam fo thin kha akum lamin lo chal del ve tak nu hi chuan tu kho kha in an ngai ven zui tangai lovani hetia an lalpa doro talaka atlak tlum lo na chan ber po hi engdang wang ni lovin khonbol upamin lian kunga wang ati thei ome lian kunga te chung nen hian tun ma atang thai to in huat na thuk tak an lo nei to china doro ta pa lalai te khat chuan chong vunga hian lal du sakna le choi moina adong na sa hle china ni Chhangte kha lian kunga chuan alo mu thei der lo maya chong vunga chu lal laka tuitla lo thei angber tur siam dan angai to rutangat ngata ti chuan doro ta hi aril ru ko her tumin abei tangat ngata a hlo tling tamai rengani tuna chuan an lalpa chu athu hnuaya ada thei tlat to a atum ange in chong vunga po lalmi le sa ani na atangina bantir tarenga doro tala in chong vunga chu chete ma in anga event zui to box silo chong vunga thinrim hian pem chua sandai adu rum to ani chutiang chuthil omdan ani mek lain lian kunga fa u bernei kunga chuan chong vunga fanu upazo kap moi chunu puyetan aron beta tlat maile chong vunga la chuan alorem tilo na samaya engti kongzong ma ina fanu chu lian kunga mowatan chuan aphal bau lo mai athin po arimin in mu sitna anghia la angai ani hei hian an chung ko ni inkar bo ruak po ati chhezwal deuh dewa atopa kap moi chuan ator pha ta ani tlang khumi chu lalne ka fanu nei chunani a mel chetak phei zong ani lo ma se anu hi nuna save tang maile an che zet mai ani awangin tlangwal ho hian nu puyetan chuan an ai ru deuh hloma hei wang hian in leng pu amu zo ngai meu lovani apa la hi mi chapo ve tak mai alo ni ve bok nen afanu hi alovalwa tin fak chiam mai china mi nui po ati zaru viau china ni heng hulai hi chuan nupui pasala an du tuin an in chui runa sa em china kut kem nei le ming hliaw na nei to te phei chu nupui pasala tan an yai pha chok reng ani tlang khum hian nei kunga hi alo du ril ru ve hle maya ama po in chu aze flek lova
mi zinga po a soi chuak phong thin nei kunga po in tlang khu mi thu soi chu a Chhiartu ka atangin alo she chhawng ve le thina ma se tlang khu mi chu nula huai sar zet mai le thin cheve tak mai mong rit nul mai hi ani awangin nei kunga hian nupuya tan em chuan adu bik lova ama ero chu enge mo changa han in them tui hnoi zeu tum ero an nei dun fowa tin nei kunga hian tlang khu mi hi kap moi ti chhiat na na man atum ru rana ruak man na ten om tak an siam dun ta ani tlai khat chu tlang khu mi tui choi lo ho chu an sum hmuna thlen chuan a thlut topa avial tangoi ngoi mai komchar lama anu vok chopelai chu ron tlana khu mi engti ziange ni ta I enge na ati chula tlang khu mi chu arum ngola kapumana lutuk kathi pui thei taknial don ti in a then choka an thoma then omte an ron tlan lut zunga apa chuan bolpu a ko tir thuaya bolpu chuan tlang khu mi chu a han en wanga chuta khu mi I enge na a han ti a tlang khu mi chu angoi renga chuta bolpu bok chuan tlang khu mi inina nge tunge ini ti in han zot le a chuta tlang khu mi chuan kap moi kani arsa kadu ani aron kitamaya makan ti hlom viau maya chen khat chuan an oilo nang viau boka bolpu chuan araman tira an tala asa chu tlang khu mi an hluya ani chuan alo eya adam ve tamaya chu thu chu tlang khu mi pa chuan tu ma hne na puang zar ri lo turin an chen omte chu acha hloma chumizan vek chuan siang pui khozol pu ka loi tlangwal ho chu meilum ain an thubial pap hloma an thlo ma chanchin te an ramwa chanchin te soin an ti lai laya an zinga tlangwal pakhat nei kunga thui hruai te zinga mi chhon ki ma chuan tu mit mei ma veng I kholovin tlang khu mi chunga thil thlen dan zong chu thukhu nei mi alovin a soi chuak ta tol maya zulbu ka tlangwal ho chu an ri deuh hluaya mi then khat chuan tlang khu mi swal wang le kap moi a it sik wang ani an rin lain then khat ve thung chuan kap moi chu khoshing pa ya an lo pu min ter boka nei kunga chuan arukin tlangwal tamjok chu lam tanga alo siam man reng to a chumi zan la chuan khwa atanga kap moi no chwa chu an rot ta hluai mai ani an zinga wal upa khwal lu ta chuan nei kunga thil ti tumdan chu tha ati lo hle maya nei kung I thil ti dan hi karil rem zong ani top lo mai thu chiang zok shat ma hawa ma ni ngai dan lo siam zung hi sim miaro ani lo ngat chuan itana la poi via wang lal le upa te an oma an thu hla kan ngai chang ri zet turani ati ban deu chara tlangwal hauzinga chuan thu in mulo fe po an kat tanuk mai wal upa te po an ngai dana in chen lo fur hloma chutia an wal upa in akam khat deuh hlek ta ka chuan nei kunga te po chu an tim le dewa an thut na nga ya chuan an thu le ta hloma atu ka chuan lal beng a thleng hala lal chuan a upa te a ko khoma kap moi chung chang chu an rel ta hloma tlang khu mi pa lal ne ka chuan in ngai dan chu ka she pha hap lo ke chuan ka fanu chunga hetiang thil ti du tu hi chu kan khotui al yak ve renga tan po ka du love atimau maya midang chu an ngoi thap hloma upamin lian kunga po chuan khodanga chuan khoshing nei an sha chian ngat chu an ti hlum lo vek le khwa atanga mun hlataka no chwa ani top mai khwa atanga no chwa po thi na nen alem chuan lawa wangin kap moi chunga za ngai na kan lan tir don ani rau chuan khwa atanga no chwa mai chu ka thutluk na ani alo ti ve chara doro ta chuan ka upamin ngai dan kha kepo ka ngai dan ve chi ani kap moi pa hi kha le chen kha kan khodai ngul le pho lo ni to thin ani awangin a fanu chunga po ka za ngai na sang ber kalan tiranga ti hlum kher lovin khwa atangin kan no chuak don nia ti in thu chu apot chatta ani leng len hunvel alo ni chuan kap moi te in lampanin wal upa sang twala hovin tlangwal thahnem tak chu an chuak thata duma an zinga chuan nei kunga le achian te po an tel ve nge ani chutia tlangwal rual ron in zui thata dum chu nu then khat chuan ngai thalo zet hian an en zui wang hloma
kap mawi te in an thlen chuan wal upa sang tuala chuan kha in ommo ti le lu an rual ngala chongvunga chuan enge ni ta in valo om khup ve ti in alo belum lama chuta sang tuala chuan hei I fanu kap mawi hi khoshing pai ani a kan upa fanu tlang khumi ati na tawangin in chunga kan lalpa pu alom lo hle a lalthmu kan ni ange in zan in hian I fanu hi khwa atangin kan hnu chuak don ani atiram tamak maya an thu soilo ngai thave reng tu kap mawi chuan oi kanu ani theilo do tani ti inanu chu akwa ngal chuta atap ngal zoi maya a hlau thong thlabar chuan om ngai na shelawani ber mai anu shil hailu tuk chu aham hai zowa soi tur po shelawa chongvunga po chu soi mai tur shelawin ahan ngoi wangwanga afanu tlang khu mile nei kunga te phiaruk na thanga a okani ti shereng ma se ani tur ani zo to a apoi zo vek to an ti the om chun chu an fanu duat lai mitui ne na thla liam chau chu ani maya kap mawi ril ruha lutuk chu anu oma bein atap homa sang twala chuan kap mawi minzui du lo po in kan shwai lui thawang che Chatakin min ron zui mai ro ti pa in lai nat na nei mi alovin kap mawi sama avachama pona anuk chuaka kap mawi naw sang kungile anu chuan an fanu chu chung tlangwal ho lakata an chan ngam mot silo mitui tla zoi chungin an thlir tlok ringot mai ani chongvunga chu a in se ru ngota tho loka afanu chu wachan mai adu ruma ma se chu tianga acheni vai chuan a chhungte zongin an tor pha don si a riluna ngoi chungin afanu an hnu kat dor lai chu a thlira chemte puwanan veng chiro se atisapa tlangwal ho chuan tiriam takin amaya an beng soka lalthu hmunia an in ngai na chuan an thinlung chu abual a zo to awangin engtik lai ma an mani ne ngai lo tur mei che om nem zok po chu lainat na nei mi alovin an khoi chor maya ram hnuai lampan chuan an kalpui ta a dai pon an thlen chuan sang twala chuan tikhan I thang na thangla kan kholei lung hi iron raple to tur ani lawa kan khotui alpo iron liak to tur ani lo kan thu oi lawa khwa iron lut lui le ani ngat chuan I chunga zangai na kan lantir to lawang ati a ti chuan kap mawi chu a om turin an kalsanta ani kap mawi ril ru chu anange mai achunga thil thleng chu amu mangemo ati rum hiala ma se amu mang zong ani hau si lo achungte ahan ngai to a an za dan tur le she omanti dan tur zia ahan ngai to a phei chuan amit tuya tla zoi thei hialani khwala chu avot vin tu mai si a atak sapum mai chu ana them thuma pantur shelavare ngial adin nu chuana in ngai to ahara tomlum na tur munrem chang zon mai tha ina shia a nikum chul panna kong tum chu azo na a chutia ram palai lenga mei chiama ni chawa hanwa vai chu arap thak tak zetani tha engdul rui hnuaya chuan in su thlop chungin akal zela thuife akal nu chuan thlam ram pakhat la tha angreng tak hi amuta hlol maya thlam chaka kongru hlui tang chuan chu thlam chu a thlir renga zupan chu tila tungelo omang ti tengai to a hlau deuh viau boka atopa chuan chu thlam zukpan chut mai lo chu du thlan tur dang anei talo thlam chu azuk pana arin ai takin alo nuam rewa thlam nam thla ka chuan a thu noka van lam chu a ena achunga thil thleng mek chu shiat pui ve ni om takin thla eng chu adul rui maya leilung chu are tlok maya ni ama chawin chu thlam kho har taka chuan a thungui ngaya ani ang me cheze zoile nu nyang mai thik tu mel ma wanga ama chawaram palai lenga ahan om tangot mai chu na ati a achunga thil thleng chu shiat thiam har sa ati tak zetani zan rei viau to a zan lai ar khwan hun om zet chuani to ang thlam thang ropui hmuna tang chuan thom aron ri chho suna ka moi chuan a hlau angreng viau maya mui tha ani rengin a hmul thi andinga amur sung mai ani
reilote a thlam hnuai kalkhang chu aron pawng tual thlam chu soi tu ang mai hian aron nging deuh loya kap mawi ngai thalo chu thlam chung lama a insona sut pui wanin a thungoi renga chuta arin lo tak main kham nam thla ka chuan ke pui lian zet mai alu bor ringot po arbom tia zet tur hi aron zuang kai ta thur maya kap moi hlau lutuk chu a che chota thlam bang mai chu a bo phei roka chu ke pui nen chuan an in en tareng mai nima se ke pui chuan amita la son thwaya thlam nam thla ka chuan thla eng dong zong in a ui pui thut ta vung mai ani chu ke pui chuan ti na tum mel aput lo wangin a tho veng hwaya chulai ram vela chuan ke pui om thu re mi ka atang pu a shengai ani silova chu ke pui chu mana pang pui rama an no thak kha ani theyangem ti tengai tua kaya mi ten ral pui phiara an phiar le an hlau em sapui chu ama veng him tura khwanu ruat ni inangaya athabar lutuk po akyang ta dewa chu ke pui chu azi thuma a in liak hlup boka thlam chung thla eng dong china chuan thlam wang tan zong in a boka a ching swara kap moi po chu thlam bang ngengin a thu a aril rungai to na chu akal thui nge mai chong vunga chu chhuat dunga chuan a veiton chena a thin rim chuan a vai bel don chu a se rile rop chin shangka pili afanu mu ero chu khumpui lama lung chetakin anin sut faya an fanu chunga thil thleng chu hria thiam har an ti a an lalpa ro rel dan chuan an laia tina tak zetani chutia thin rim le lung chetaka an lo omlai chuan kong khar thleng rel chu aron in nim tol roka wal upa khwal lu takha aron lang hlol maya nuam lo ti mel tak chung hian kap moi pa in ommo ti pa in chunga chuan a han pen lut ngala chongvunga chuan ome lo leng te khai ti pa in thutna tura lo ko mu ngal soka khwalu ta chuan thut mun han rem pa in chonga azia lo hle tak mai eng kan ti thei hek lo le kan lalpa ro rel dan zet thi chuan min ti zak nge mai ati chara chongvunga chuan thinrim in sum deuh tak chung hian tlang soya pa wanglai awan ngai om tak em ma ni fanu te thlawang po han hau ngam lo top chu kalai hi ana tak zetani ati khur deuh hlaka aril runalu tuk chu a han tho deuh hok nge a khwalu ta chuan kap moi pa ka sha thiam pui khop mai che chu wanga nia hetia karon len lu na chan po hi I thin rim hian thil thalo lo I lo ti pal mai ka hlawani thudik na hi chu reilo te a aron lang chuak le mai thin nga do thu hi zong atlo tak ngai lovania indik na chu hai lani na om nge yang ti hi ka chiang ani ati a chongvunga po chuan ani te take thudik le saihlum anget ngai love an lo ti chin khamo puwanan min thlir renga zangkhwa zong alabung bu ve te che kangchu ati bowa reife an ti hnu in khwalu ta chuan a chin san le ta ani heti lai hian chalka po zan sari lai ram hnuaya athang hnu in siang pui khoram chin chu alo thleng ve hlol maya ama tak phei chuan turam chung nge ti po a she chuang lo ni tam tak ram hnuaya a om to awang le mishing mel a hmu lo na rei tu em awangin a deuh chuin a in shehial to ani bu fai po anei to lova sarep ero thanem tak ala nei awangin alungai lutuk lo she omati ber chu thlasik khowod lutuk chu ani han inti lumna tur vak anei si lova zana chuan muthil har sa ati chin kher mai atwara chhel shima engtin tine mozan chu atum toy vele mai chin siang pui khwa chu thlen thwaya apa mu hlan mol chu anga khlel to ani chala hian apa hi mu man takang mo heti lai hian siang pui khwa ero chuan tlangwal ho chu an kholal upa lalne ka fanu tlang khu mi zongin an lo boy ve hle maya tlang khu mini kumchul lama chome vai turakal ani a ma se tlai thimdon thleng pu a aron la hon tak lawa chuan a chungte mang angin tlangwal ho an pun tangot mayani ni zet an zong to a an be pu adong ru to viawani
tlang khu mi chu nung dama mu le po anin ring to heklo a chan po chulai vela chuan sapui hnu a chiar dup wang ani sapui chuan tlang khu mi chu a se hlumanga arwang po e zo vek ani an ring hial to a walu pa khwa lu ta chuan tlang khu mi zong adu che e maya kap moi chunga athil ti dan reng mai kha thaleya ve ka ring lo reng ani ti in a Chhiartu kyanga po soi chuak hial ani lalne ka chuan chutia a fanu ruang tak hial po an han mu zo lo chu na atiril ru hle maya a fanu chunga thil thlenga chuan kap moi chu amo pu ti ti hiala a thin rim tong khong lu tuk chuan chongwunga chu a chu a chal ta hial ani chongwunga hne na chuan I fanu khoshing pai wang phiang senin ka fanu chunga wan duaina thlengta ani hi he khwa hian lo cheng ve lo top ula thatur ti in sum karna nei mia lovin atong khum ta phiar maya khale chen kha athin urna lo ubbet to in a fanu chungchang thuwa tongkam khatma la chak chuak lo ma se tuna zet zong chongwunga po in sum zo ta bik lova athin rim chu ater ve ngal at mai in sum du big mia lovin tlang khu mi pa hetia I fanu aboral tamai hi kator puingyang mai che ama ero chu tuna in chhia to chungchanga kher hi chuan kan ril ru min khei sak to lo la kan ti ani ka fanu khan tu poima asoi lova chuti lai kara khoshing pa ya min pu sak mia du ani a kan ril ru hi anave asin lal thu chuak ani miao awangin khati lai khan ka fanu thlawang po chete ma in ka hau ngam lova kan ti thei tok chu kil khata tanga kan fanu an hnuk chuak lai mitui ne na lo thlir ani mai chu wang chuan I fanu wan duaina to thila le zel hi chuan min hmu sitna tilang to lo la ka du ani mual kil upa ini na a chuan ka za viau che a ma se kan ni lo na a min pu ani ngat chuan mi pa le ArDy sen chuan dam reng kan tum love an lo ti ngai khamo idu a ingamani tak tak ngai chuan pa le pa chu I han in sa sia mai ti ang miang I ro rel dan reng mai hi kan chang kham to lu tu ke ati le ve ta phiar maya Pasalțha thin rim to na lai leng chu an lo hlo omin an hu hang po alo nang yang mai le lalne ka chuan engtin ma chang zui ngam to I kho lo mai thin rimin a ho taw sok mai ani mitam tak chuan tlang khu mi chu an khongai rualin ka moi chunga athil tira aseng ta ni inan ngai hloma lalne ka ero athin ur chu a in so sok renga a fanu chunga thil thlenga wang chuan alung oi theingang lovani heti la hian nei kunga le a Chhiartu ero chuan thuruk an lo soi ve mek thunga khamini a tlang khu mi ama chawani kum chul lampana akal kha nei kunga le a Chhiartu chuan arukin an lo zui ru ve reng maya heti la hian tlang khu mi hian nei kunga fa alo pai man reng to chuni in chu nei kunga hian mi hriat a hlau ru em maya ba ka kap moi chunga an thil ti dan kha tlang khu mi hian a soi chwa mai a hlau bok si a ti lum dan kong alo ngai thwa ru reng to a ti chuan a Chhiartu nen tlang khu mi chu an man beta du to ka an pong swal shek nuwa khama tangin an nam thlata von mai ani an nam thlak na kham hi asang e ma engti kong ma in dama achwa an ring lova ngai thatak chungin khwa an ho san ta ani fe kong tumhlui to tak maya hian tlangwal pakhat chu silai pu chungin akal thowa mani chawakali ti lo chuan anui le ang vura ama lo mutu chu om phei se chuan chu tlangwal chu aril ro kim zan lowe moni chu le an ti du hian linarin om ni e chala chuan athil ti chu a thla ka tilik lek to ani mumang mai wangin a hriat ngai lo rama asapawa ta chiam chu ani a hriang pui khwa hi alo om tak lo ani phei chuan tha aseng thon hle don zong ani e thui fe akal nu in chulbon pikzet mai hi athleng hlol maya pikvia wetilo chuan mishing kalna nu ma ni om tak hian apesel sul thonga tin sulai vela chuan sapui nu ti shat zet mai hi mu tur om zau le ngal chala chu a in ring ru kher mai nakina chuan a ma loka hian thlam ram to tak mai hi a han mu a zan khat lek han chol ha damnan chuan thaviau do ni na sia a thlam lampan chuan akal ta moka ma se
se thlam a thlen hma lok chuan thawm a hret a tlat mai le a ding ngal chota beng chi hra chungin a thawm hriat chu a han ngai thla chianga a thawm hriat chu engdang ni lovin hmeichhia lung che taka tap thawm ani tlat mai le engti a chulai hmuna hmeichhe tap thawm han hret a mai nge mo ani chule mihring pa ngai ni lovin ram huai em ni zawk o ti in a ngai to aril ru newa thawm dim tak chungin thlam lampan chuan a phei ta them thema thlam kongka chu alo in hong deuh huawa chala chuan thlam chung chu a han en ngal thuaya meiche pakhat hi thlam bangkil ngengin halo in sur ri fai faya chala chuan makti tak chung hian a en deuh wangwanga chuta a han khu zui khara chu vele meichia chu rang tak mai na rondak chuaka asam chu a thur hle maya a mel po chu a por viau mai a chap na sa hle ti sha tak main a mit meng te chu a sen rum maya a sil fen in bel te po chu a bal mel to kher mai chu meichia chuan chala chu makti om tak hian a en ha a lau om takin a khur ngal zoi zoya chala la chuan silai lo pu kher bok si a thok le khata nula chu thlam nam thla ka tang chuan a zuang thathuta ram hnuaya chuan chak fe hian atlan che zui ngala bung riat na atop ta e